Awle hei vawiin hian helai Serchhip Kawlri hmunah hian ih Pastor Chhawna in hmun ah kan awm mek a helai hmun hi vawiin ah hian umm Pastor Chhawna hmun hma hlui a ni a sang kum sangkhat leh zakua 23 chho velah khan helai hmunah hian Pastor Chhawna hi ih chhungkua in helai hmunah hi inneiin an lo khawsa thin a ni. Awle Zoram mipuite chuan kan hre vek awm e tun hunah te phei chuan Zoram mipuite beng verh em em leh Zoram mipui a puitling kum 18 chung lam tawh chuan Pastor Chhawna chanchin hre lo hi kan awm awm lo mang e. Chutiang taka Zoram tana mi pawimawh leh a zawl nei ropui titeng aw chutiang ang ih Pathian ina a inpuanna atana hman tun huna Zoram ina a thu puan te kan rah dik chhoh mek zel a, helai hmunah hian ah Serchhipa ih thuthlung fa te ti mai teh ang ih a buaipui tu tena helai Pastor chhawna hmun hmaah hian ih hei kan hmuh ang hian lungphun te kan hmu a eh zah tak leh ngai hlu takin helai hmun hi an lo buatsaih a, chung an buatsaihna chanchin te leh amah Pu Chhawna chanchin history te a theih ang angin kan han chhui a, chung te chu sawi ho na kan nei dawn a vawiin ni hian zawhna kan han inzawt chho mawlh mawlh mai ang a, tichuan aw helaia ka hma a thu ho te hi chu zawhna chhang tur chuan an lo inbuatsaih a ni. Engpawh ni se a hmasa in introduction kan nei ang a, ih mahni hming den den kha han sawi lawk mai teuh le ka pu kha mei kil ber atang khan. Biak hnuna ka address chu Serchhip veng chu. Kei hi Sitlang Hmingthangi Serchhip veng chunga awm ka ni e. Lal hun tluanga ka nia ma hun min ti mai a New Serchhip ah ka awm. Biak sai lo hi ka nia Serchhip veng chunga awm ka ni. Awle alawm awm e aw an ni ho hian helai ih hmun hi ih an theihna zawng zawngin Pathian ina a pek te hmangin tiang hian an lo chei bawl a vawiin ni hian helai hmunah hian hun duhawm tak leh hun lawmawm tak kan hmang chho mek a tichuan kan zawhna kan lut nghal chho pawp pawp anga zawhna hi tam em em mai a tin Zoram mipui te pawhin a kan hriat tur pawimawh tak tak he zawhna ah hian a tam a ni Pastor Chhawna ih Zawlnei Pastor Chhawna tih khan kan hre ringawt a heng tak tak hi nge helai a a hi chhia kha vawiin ni hian inzawh chhuah kha kan tum dawn chin chho a ni a ah a hmasa berah chuan helai ih lungphun heng vel in man buatsaih dan vela te leh eng nge ni ih a hmutu te na an hmuh dan chanchin a te kha hmasa berin min han hrilhfiah hmasa phawt teh u le. Thil awm reng tur a nia a bul te ah kan sawi ang a maw ih helai hmun hi ih Pu Liankhuma leh a thian ten tun hma khan Pastor Chhawna in hmun hi an lo han sam fai tawh a ni. Mahse an han sam a ih engmah ih chhui zuina leh tih zuina a awm ta lo va, a reh vang vang a chuan Aizawl tangin Tete a kha a lo kal a, Tete a khan khilai tlang sang Chawngpui nu lunglen tlang sangah khian flag phun ka duh a tin Pastor Chhawna in hmunah hian ih in sak ka duh a ni ih camping bethel duh te tan pawha riahna awm turin tih ka duh a tia chuan Aizawl mi hausa te sumin kan ti anga a rawn tia ni chuan khatia rawn tih takah khanin helai hi Pu Zathangpuia'n ka ram a lo tih avang khanin ih kan an zuk dil ta a. Ih kan pa ho te khanin tikhan an zuk dil a helai hmun hi tihian kan han enkawl chho ta a ni a chuan a reh leh ta vang vang a hun a kal zel a tikhan ih keimahni ho pawh tikhan kan tai ṭam a Pu Zathanga inah kan zaikhawm ṭhin a ni chuan Pu Lalsanga'n ih thu te rawn sawi vang khan khuti lama Pu Lalsanga ina zaikhawm te leh a kal ve lo ho te kha kan inthen ih kan kal hrang ta deuh a chuanin ih rei tak khatiang khanin kan awm hnuah khan ih u Thanzau hianin a lungleng hianin a kan in ah hian kan zaikhawm lai ania chulai chuanin zaikhawm tur pawh hi kan awm mang ngai lo a ih u Thanzau hi lo kal a Lelzam Pastor Chhawna lung hi i phun teh ang u a tia ka u phei chuanin ih ti loh loh. Mi tui loh lai hian tui reng bik suh i ninawm lutuk a ti a lo hau hlawk hlawk thin a mahse a tul a ni a tia chuan kan han an han sawi an han sawi a umm kan pa kan pa pawhin kan pastor pawh ni hleinem press ho pastor alawm an duh leh anmahni inti ang hmiang a tia chuan khu laia khu khu sub center bulah damdawiin compound ah khuan maw kawnpui yma hoin Pastor chhawnna lung chu lian puiin a la din rut khu an phun a ni. Khuta khu a awm tawh reng alawm an tia chuan a chutiang a ni lo an tia u Saia te nen tikhan kan ina kan zaikhawm lai nen han rel an rel khawm khan kan pa kha chu tang deuh tho a mahse a thuthlung zawk hi a ni kan ta a ni. A amah Pastor chhawna kha chu press pastor ni mahse thuthlung miten a thuthlung hi ih kan ta zawk a nih avangin thuthlung atangin kan tih a ngai an tia tikhan ih a lungphun hi ih kan han rel chho kan han ti chho ta kha nia tikhan kan han tia a kan chhiah va tar te te a kha kan nia helai ti tur phei chuanin helai hmun tih dawn chuan khu tilai u khawl lian a tuna ih tui lakna ih PHE in an tui lakna khulai mi tui zuk chawi khu ngai a maw pitar te te in a. Tin te in an khai a plastic ten khati te te umm aw khati te te a kan han tih chhoh kha nia helai hi tikhan kan han buatsaih chho a tlem te kan nia kan tikhan kan tia hawn na ni ah chuan ih lalchhungkaw ho te kan hruai a hei silpawlin te kan zar a kan ti ve a ni kan thahnem lutuk kan hawn ni chuan ih. A nuam pawh kan ti. Chumi kan haw chu ih hei Pu Saimawia te inah U Tani te inah hian kan lut ta a, tikhanin kan zaikhawm nghal a U Tani te inah khan. Khatiang khanin helai bul tanna hi chu kan tihkhawm loh chuan kan intikhawm thei tawh lo. Thil tih hnathawh kan neih loh chuan tih intihkhawm ngaihna awm tawh lo. Thawh hona hi a tul a ni ti ang u a tia a, a tul deuh tlat avang khan tikhan an tihpui chho ta a ni. Aw, a nih leh chu chu a lo ni ta a ropui hle mai kha. A hemi lung inphun na a hun leh ni te a phun tu te ang te kha an phun dan chanchin kha i sawi nghal mai thei em? A phun tu te kha hei kan phun ni chu Sanghnisawm ninga thla thum tih kan ziak kiau a maw chutah sawn an hming ih Pu Liankhuma nia Pu Saimawia nia ih Pu Lalremmawia Pu Lalvena Biakkhama ih Nulalngaii Pi Laltanpuii ih. Ui chute han sawi mai duh dawn a ziak ka eng lo si lo a, pi Tani nia pi Rohi nia chuan aw ih Ulzami nia Biakmawi ih saw ka chhang che a sawng te saw an ni ta a chuan Pu Biakchhuanga te nupa te Pi Lalngaii ih an boral tawh a Pi Lalngaii te chu i tun an boral an tam tawh a ni khang ho kha ih a la dama chu saw Pu Tani. A nia Biakmawi nia kei ih Pu Liankhuma la dam a, Pu Zathanga boral tawh bawk a, e U Nunsangi ih a la dam bawk a, U Biakkhama la dam tih lo chu midang chu an boral zo tawh, Pi Chawngchhungi Ramthar Nghaki Vanlalzavi maw aw chung ho te chu. Ih kan ni hlawm a, ka sawi kim lo te pawh an awm mai thei. Ih hetia han sawi mai chuan ih hriat kim si se kha a lo har a, khang ho khanin tikhan kan tia. A ni leh, hemi hmun ni lo ah hian hmun dangah ih hmalakna te awm em helai Serchhip Hemi hmun ni lo ah chuan khimi YMA ram tlang khuang awma lungdawh tlang tlang sang berah khian Pickup i lung lei zawl nei nu lo kalin a tul a, lung kan phun a maw tunah khian chu chu ih kan ti tawh a, tin Pu Chawngkhupa, Pu Chawngkhupa khanin Serchhip tlangah hian tawngtaina hmun a nei e an tia Maruati te khanin an rawn zawng chiam a an hmu lo a, kan pa hi zawhna chang a kan pa hianin kei chu tawngtaina ka hria naupan laina tawngtai kan bih thla thin a tia a sawi a, chuan kan pa hianin ih min hrilh a. Chuan Paliankhuma leh Tlangi leh Pinu'i khanin ih a tawngtaina hmun chu i han kal ang an tia, ka kal peih lo ka hrilh ang chu ngain hre mai ang a tia, a hrilh ta chuan ih khawhlui khawhluiah thingtam hmunah sawnin Pu Chawngkhupa a tawngtaina ih a nei ve a ih englo. Hnah khi a hnah hi panga lek hi a bala ban deuh deuh a. Ih thut a thut thut nan a phah thin a, chutah chuan a tawngtai a kan va bih thla ru thin a ti. An mahni kha mual veng naupang an nih vang khan an tual chaina vel a nih vang khan maw kan va bih thla ru thin a, vawi khat phei chu vawi khat mah ka tawngtai na a lo kal tawh suh u a ti a min hau a tia. Chuan khi lai tlang sang ami chu pika pi tulna chu kan han ti a, mahse ih lunglian zawk te tih Tum khan YMLM ram chhung a nih tak avangin an phal lo a, helaiah ih vai in hmun tlang kan tia ih Rulpui Mual Information ramah sawn sang deuhin pit rukin tikhan khilai ami ai chu ih phun leh a ni ta maw? Aw a nih tak chu, a nih tak chu. Umm a ngaihnawm hle mai lunglen thlak bawk a. A nih leh Pi Tlangte kan zawt ve leng cheng a. Umm. Vohbik Israel tih hi enge a awmzia tih kha han sawi fiah dawn chho teh a, a thupui tak tak zawhna dang kan luh leh hma khanin Vohbik Israel tih hi in van inti bing ve te min tia keimahnin ih inko nan hei hming nei lo tawp a han awm hi chu a ni lova kawl chhuak han tih emaw Zero ho han ti maw ti ringawt hi chu kan duh bik lo a ni. Kha vang khanin min min koh nan kan hming atan vo bik Israel tih a ni ta. Amaherawh chu tun hnua kan thinlung a thang harh ta chu he vo bik Israel tih hi keimahni chauh ni lovin he ram leh hnam hi Lalpan min koh na a ni tih ah hian kan thang harh. Chu chu ka chhan theih dan chu ni mai e. A fih e. Lalpa vo bik, Lalpa hnam thlan te, khawvel pumpui te Pathian ni tur min din chhuah tir tum tu ni vang maw? A vo bik te kan ni, Mizo kan ni. Tichuan a ropui a kha, hming ropui tak a ni a, vo bik Israel te kan nih chu vawiin a rawn kal khawm hi maw? Helaiah hian zero pawl chhuak tih satliah mai kha a ni lo. Voh bik Israel te hmalakna a ni helai ih tuna kan hun hman mekna hi tih te kha thlir tur te khan min lo hriat sak ta ula umm a nih leh Pastor Chhawna hi eng nge hming pum dik tak te ni a khawi khaw chhuak nge khawi ram atanga rawn piang nge tih te a nu leh a pa te ang te kha in zut chhui chhuak thei em in hre thei em. Aw, Pastor Chhawna hi a hming pum chu Suak Chhawna tih a ni a, chuan a pa hi Rodanga niin Riltui khawhla phuah thiam a nia. A nu hi Kawlchhingpuii a nia, Lalropui Lianphunga Khawnbawl Lalsikhuma farnu a nia. Chuanin Suak Chhawna tih a nihna chhan hi kan sawi zau deuh hlek ang a, Pastor Chhawna i unaute hi, Mi pasarih lai a pian hma hianin an sen bu chip lai leh tlem an lei kan deuh tawh hnu hianin ih an thi a, Pu Rodanga te nupa hian fa an dam thei lo a nih chu. Chuan Pastor Chhawnah a lo pian hian dam chhungkua hnenah khanin thu in an zuar ta a ni. Chuan Pu Suak Khama te hianin kan lo lei ange an tia, a leitute hming chawiin Pu Suak Chhawna tih a ni ta. Amaherawh chu Suak tih laia hi a lar ta lova, Pastor Chhawna tiin Zoram mipuiin kan hre lar ta a nih hi. Umm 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 e a nih chu bengvar thlak e. Tichuan Pu Chhawna hi enge a naupan lai te a danglamna bik hei Pathian ina mi a hman tur te a koh chhuah te chuan naupan tet atanga serh hran te nia danglam bikna riau te kha an nei thin a ni. Khatiangah te khanin amah bikah hian khatiang ang chhinchhiahna danglam bikna nei ang te khan a awm em? A awm ti ila aw chu a pian hlimah chuanin an unau zinga a pariatna a ni ni. Chuan Pastor Chhuani hi nachinah khan a pian kum ka sawi lova. Sangkhat zariat sawmriat leh pariat violin kum apiang a ni a, chuanin an unau zingah pawh a pariatna a nia. Pariat number hi chu thuthlung ramah pawh thlarau mite ah pawh hianin a tha kan ngaih a ni ta a ni. A tir atang khan a tha ta hrim hrim mai a. Chuanin a nuin vai an rawn len khanin ih Puak tham pawl a ni lova, a nuin a pawmin a pawm a, an khaw thenawmah chumte ah a tlanpui a, chutah chuanin a pawm thleng zak a ni. Chuan a lo thlang lian a chumte atang khanin phulpuiah te an kai a, sate ekah te. Chuan sate eka an kai hnu khanin ih sikul a kal ve ta a ni. An sikul kalna a an zirtirtute kha ih kha sinula sibi sini boni tih te kha ania. Chuan sini boni khanin Pheng phelep mawi deuh mai thlawk rial rial hi a lawm em em a, kha kha naupang ho khanin ih a lawm zia hria khan an hawl sak thin a ni. Chumi tum pawh chuan Pastor Chhawna khanin Sateek lei rek kawnah khanin pheng phelep a hawl lai khan mikhual ni mai awm hianin Taite la haw teh a tia kawng sirah a penpui a, chuan a tun hnu awm dan tur kha a hriat tir a ni. A nu thih kum tur te, tin a fa neih zat tur te, Mizoramah hian hmun sang ka pe ang che a tia, chuanin i englo an han kal dawn a, a. Enge a bo leh ta mai ta a, kha kha kan sawi thui deuh hlek lawk ang e aw. Khami a mikhual hmuh chanchin leh a bo tak daih thu kha a nu kha an hrilh khan a nu khanin ramhuai hmu nih chu i englo kelin i kan thawi ang khalpuiin a tia ni. Chuan an han thawi ta a. Khatia an han thawi a kha i a mei a awrh duh ta lo a ni. Chawhma chhung a awrh ta a, tah chuanin i a tap a tap a tap a, ka nu ringtu ka ni asin a ti daih mai ni. Ka tih hun lai kha sangkhat zakua pathum niin sawi a ni a, chuanin khatia khalpuia an han thawi a, a mei a awrh duh tak lovah khanin puithiam hnenah khanin a a awrh duh lo tih theih a ni lo ve kha tia khami a awrh hma khan puithiam khanin Kha khalpui a an thawi a, a mei a awrh dawn khanin mikhual i be tur a ni lo va, thei thur i ei tur a ni lo va, pum pawi tlawh tur a ni lo kha ti thlap a ni ni thum chhung maw? Ka tiang khanin an inchah thlap a nih chu. Mahsengin a awrh duh tak lo avang leh ringtu ka ni asin a tih tak avang khanin a nghawng leh I thul, thul chinah khan mi khai mai rawh u, ramhuai chuanin nghawng leh thul chin hi ang khat rengin a ngai alawm a tia, kha vang khanin thul chinah an khai ta a, chu chu i eng nge a naupan lai bul tanna i nia an sawi chu ni aw. Aw. A mak, a mak hle mai maw. A nih leh. A nun kawng atana thil pawimawh leh a dam chhunga amah kaihhruai a nihna bul tan dan hi engtiang nge ni le tih kha a tawi thei dang deuh hlek khan an sawi leh thuak thuak sin. Midangin an sawi dawn em mi nang? Sangkhat zakua sawm pakhatah khanin nun kawng buai rukna a nei a, nun kawng buai rukna han tihah khanin i cross thu hianin a luh chilh a ni kan tia nge aw. Chutah chuanin i Enge nun kawng buai rukna tih khanin a buah hi chuan sawi a ni mai ta a, tah chuan kha cross chu khanin a hruai ih a hruai nasa em em mai a, ih tah chuanin chu cross thu chuanin a thih thlengin a nun kawng chelh tu a nih tak avang khanin a tan khan a pawimawh ta em em mai a ni tih laia kha ka chhan theih dan chu ni mai teh se a. Tichuan a ni leh amah a sual nih inhriatna leh a pian thar kum vela te kha Nia, hriat thei a ni em? Kum sangkhat zakua sawm panga khan sual inhriat harna a nei a ni. Mahse engin sual inhriat harna a neih khanin sual inhriat harna a ni tih kha a hre lova, a mang ang em em a, chaw te kha ei tlak lo niin a inhria a. Mi mi zawng zawng zinga sual ber ni te khan a inhria a ni. Mahse engin ih sap tawh sap chawm lal tawna hi an khuah khan rawn kal hlauh mai a ni. Chutah chuanin ih Kristian ringtu an awm leh awm lova rawn zawt a, khu chhawnah a awm ih a a leh nghal an tia huanah khanin a awm thin a. Tah chuan an zu ko chhuak a, ringtu i ni em a tia, aw ni e, mahse engin ka bang leh ngam tawh lo a tia. Ani chuan sual hriat harhna chang a ni tih kha i a lo hria a, tah chuanin a lawm ta em em mai a ni. Aw. Laia kan lo belh lawk ang a, khalaia Pastor Chhawna nun kha tunlaia kan buaina tam tak mihring mihrinna atanga sual nih inhriat leh Pathian atanga sual nih inhriat danglamna entirna tha tak ni hian ka hria a. Ih a nu te khan thil tih sual i nei em ni an tih khan nei lo ve ti reng chung si khan sual tlatin a inhre thin a ni. Ih mihring mihrinna sual nih inhriatna ah chuan kan thil tih sual kan va hria ni mai a. Ih chu chuan rei kha min kalpui chuang lo thin a ni. Mahse pastor chhawnah kha chuan engmah tih sual a nei a, a inhre miah lo chung khan sual tlatin a inhria a. Ih amah kha sual lak atanga chhan chhuak theitu tur kha mamawhin a zawnin a zawng a. Ih enge a tui hal a ni tawp mai. Tah khan ring enge mihring nuna mahni inhriat mihring hriatna sual inhriatna leh thlarau atanga sual nih inhriatna danglam zia chu a lang chiang hle in ka hria. Ni e tawh a piah khawp mai. A nih leh a nu leh pa thih kum. ang vel chho a te kha hriat theih in nei. A pa hi nausen te a nih laiin a thi tih a nia, kum zat chiah hi chu sawi a awm lo va. Chuanin sangkhat zakua 14 ah a nu hianin a boral san a ni. Chu chu i fahrah han tih ah pawh hian van lai tla kan tih ang a ni ta a nih chu amah chauhin a ni ta a chuanin heti laia i a nu a nu ina an han pem kual pui lai vel khanin a pa unau fate pahnih chala leh chalkunga te kha a nu khanin an pathum khan a hmeithai pui a maw mahse an ni kha tlema an han lei kan deuh ah khanin i Thingdawl, khawthlang thingdawlah khanin an pem san ta. Tichuan Vanlai tlain a nun a boral san hnu kha chuan fahrah tih mai pawh a ni lo, Vanlai tla a nih chu. Chutiang chuanin nun khaw har takin hun a hmang chho a ni. Aw, thlak hle mai. Tichuanin piangthar sual nih inhriatna te lo nei chho ta a. Ringtu puitling ni a baptisma chan te kha ngai dawn a kha hmun lai chuan maw ringtu puitling a lo ni a baptisma kha engtik chhoh vel in nge an chan tih te kha in hre thei em. Sangkhat zakua 16 ah hian baptisma ringtu puitling niin baptisma chang a kha kha chu ih enge khami bakah kha chu a chanchin chutiang zawng han sawi em em hi ka hre lo keimah chuan ka thiante hian sawi tur an hria em. Dan zawh kim tihna a nih chu. A khan a chhang tha tur a ngai aw. Tichuan rawngbawlna rawngbawla a chhuah kum leh rawngbâwl tura an chhuah ve tawp mai dan anga kha a lai history te kha hriat in nei em aw han ngaihthlak va chak awm ve. Sangkhat zakua 18 hian rawngbawlin a chhuak a, chuanin a chhuah hma hian natna in a tlak bawk a ni. A mang ang em em mai a, tah chuanin Pathian hnenah a tawngtai a. Ih a duh anna a hmun apiang a ih a tirh tur khan a inpe tawp mai ni. Chuan sangkhat zakua 18 a lo nih khanin rawngbawlin a chhuak ta a, tah chuanin hei tu tirh mah ni lo ti mai ang. Ih tam tak hi chu evangelist te kohhranin an tirh ang te hianin an awm ta a ni. Mahse amah kha chuanin ih Pathian tana thahnem a ngaih vang khan ama tawkin a chhuak tawp mai a nih chu. Tah chuanin Marral, Marral a ro thiang a khuah te khanin ih a zin ta a ni, Sabualah te maw. Tah chuanin ih thlen in a hmu zo lova pum ah a riak a chaw kha a khawn mai thin a, ih a thahnem a ngai em em a, lo sul feh haw te hi ih Pathian thu hi lo hrilh mawlh mawlh thin a, anni chuanin a zu in loh leh Pathian thu awih I ang lo zu in loh tih vel kha mi an tia aw an tia a pawh chhiat chu te rawn in ve rawh tui ti viau ang rawn kal rawh an tia engah mah khanin a ngai chuang lem hlei lo va vawikhat chu i hemi thu hi kan sawi zau deuh lawk ang e aw umm leikapuiah khanin i thusawi tur khanin a ding a ni i Rawngbâwl a chhuak tir a nih avang khan tawngkam kha a thiam bik lo va, tah chuanin ih buh chi tehkhin thu kha a sawi ta a ni. Nangni tlangval te u, hnim hling nei zinga ṭovin ni e, a tia. Khang lai a vela tlangval a awm khanin hnim hling nei zinga ṭo nih khan lo duh bik si lo va, an nam thla ta awk a, tah chuanin ih a na em a na em an tia, khawchhiar Liankhuma maw a rawn tlan a, a na em a na em a tia. Ani chuanin na la ve tia, ani inah chuan kan chawi tir ang a tia, mahse engin a na la ve, ih chawi tir a ngai la ve a tia, khanin ih khawi khuang ei ni reng reng a an tia, ani khanin kang hmun a tia, khati lai khanin a chanchin kha mi a than khanin ih a lo thang tawh a, anni lampang pawh khan an lo hre em em a, e kang hmun khua chhawn a Nia an tih kha i ni maw an tia, khatiang khan a chanchin te pawh kha a lo thang tawh a ni. Chutiang lai vel chuan rawngbawlin a chhuak tawh sangkhat zakua 18 a nih chu. Ni maw? A nih leh chuan tirhkoh, tirhkoh a zir kum vel a te kha. Tirhkoh a zir kum hi, tirhkoh a zir kum hi April ni 15 sangkhat zakua 20 ah i lehkha thiam lo pawh tirhkoh va tan an duh tih kha lo hriat khanin i a dil ve ta a ni. Chuanin i anmahni bialtu i. enge tirhkoh hranga khanin ih recommend na kha pe bawk a tunlai tawng takin hian tia nge a lo recommend ta chuan CI Suaka khanin a lo recommend bawk ta sap hnenah khanin a ih thu hril a ih vak vak thin a ni a chuvang chuanin a tha khawp mai a lo tia chuan dil turin an tia dil ve ta a chutih lai chuanin sikul sen an tia boys school ah khanin interview kha an nei dawn a ni. Inchhungah khanin a lut ngam lo va, ih pu chhuah khama te, ih khatiang khan sap te ih kha an lo awm avang khan inchhunga lut ngam lo va, nakinah chuan a hming kha an rawn lam ta a. Ih kang hmun tlangval chhawna kha awm em an tia, hetah pawna hi ka awm e a tia, rawn lut teh an tia, a han lut khanin a zak em em a. I tirhkoh nih i duh em? An lo tia. Mahse engin an inah a lo dawnsawn danah kha chuanin miin an duhna apiangah an tirh kha i tirhkoh nihna maw tih khanin a ngawi reng a. Ih chuan Pu Hau chhunga te kha a kawk a, heng ang mi hi nih duh em an tia duh e a tia tah chuanin Chuti nih chuan mual inkhawm banah hianin mualah thu sawi ang che an tia. Tah chuanin fapa tlan bo thu kha a sawi ta a ni. Mahni hrin ngei bo chu ṭah lo thei a nih lovang tiin a ṭap nasa em em a. Chumi hnuah chuan a puan thuah la turin sap hovin an ti ta a. Tichuanin April ni 15 sangkhat zakua 20 khanin tirhkoh zir turin a lut ta a ni. A history a inchiang hle mai a date nen lam khan in lo hre thei tlat mai a in ropui hle mai zawhna zawh a man hla e tichuan hei reng ram khawmpui khan an ko ni awm tak a nia khalai bawr reng ram khawmpui na an koh dan thu chungchang te pawh kha sawi tur hre lo maw? Reng ram khawmpuiah khan sangha zukua 21 ah khanin an ko va, chuanin ih Pu Chhuahkhama nen an kal tir a ni. Pu Bawichhuaka leh Pu Dohnuna ho khan thingpui nen an lo hmuak a, a nuam em em a, ih amah pawh khanin heti hun lai hi ka tan chuan paradis ang a ni a tia, a nuam viau a niang. A ni maw? Umm. Ropui e. Serchhipa tirhkoh ni tura an koh luh khum kum vel bawra kha na hre thei ngem? Sangkhat zakua 23 March ni riat ah tirhkoh ni turin Serchhipa lo lut a. Serchhipa luh hma hian Sailam a lut phawt a ni. Sailam lal khanin Serchhip chu ka nu khua ni e tih khan vawkte lo ta la maw? Chuan Serchhipa khanin a lut ta a. Serchhip hi i Ralte khawpui tih a ni thin a, in 120 khua. Chuanin a hnam kha eng hnam nge an tia hmar var te a tia Pu Kai Ruma te inah an ni chhung rual tak kha an nia. Tah chuanin Pu Kai Ruma te inah an hruai lut a, an lo lawm em em a. I chhun leh zan hian thu a sawi a ni, a hah lutuk a. Chuanin Pu Hluia leh Pu Pu Dia sap ve ve khan inngapui thau ten an chawm a maw? Khatiang khawp khanin i enge a hah a ni, a tui kan tia nge a rawngbawlna a tui a nih chu. Aw umm. Chuanin December ni hnih khami kum vek December ni hnih ah khanin in hrang a chang ve ta a, tuna hei hi hun kan hmanna hmun hi lo ni ta a ni December ni hnih ah chuanin a lawm em em a vawk ten ih a lawm a vawk te a tal a maw khatiang khanin hun an lo hmang a nih chu. A ni maw? Chusang ka zakua 18 chho vel a ni ta a. Helai tuna in awm hi sangkhat 23 chaw ve chho hle mai a hi chhui kha a ni chhui dik chho viau ka hria a a rawngbâwl chhung khan nupa tuak engzah nge inneih a baptist mami engzat nge A chantir tih vel a te kha. Hma hun i hria em nang i aw i in luh in leina hi an kawl thin a i mi sangkhat 177 a in nei tir a chuan baptisma kha chu mi 571 a baptis a nih chu. A ni maw? Chuan pastor puitling pastor tih ah Tirhkoh a ni phawt a, Pastor puitling nem ngheh a nih tum leh sermon a sawi. Hmasak ber ang chi te kha hriat theihin a lo awm. Nia tirhkoh khanin kum 11 chhung kha a thawk a ni. Chumi hnuah chuan Durtlang Assembly ah khanin Pastor turin an nem nghet ta a. Chutah chuan kum 1934 a nia. Tah chuan Durtlang Assembly in Pastor tura an nem ngheh a. Pulpit tlangah a thusawi hmasak ber chu Thupuan bung 21 chang li an mit ata mittui zawng zawng a hruhul tawh ang tih kha a ni. Tichuan, nupa thuthlung lak dik kha a ngaipawimawh hle ni a sawi kha a ni thin a. Hemi chungchang bik hi sermon-ah sermon-ah thlanah te pawh khan a lo nei reng em mi? Tih lai te kha hriat a va chak. Chhang ve ula. Nia, nupa nupa thuthlung nupa kawp chawi fuh kha a ngai pawimawh hle a. Sermon thupui ka hriat zawng zawng a thupui tawi ber i tih hmang hian thu a sawi a ni. Chutah i a rawn chhuah dan pawh chu an nupa atanga rawn chhuak a ni a. Ih a nupui ram kal tur te kha hei a ngaihhrin em avang khan a phal lo titih thin a nih chu. A rawn haw har te kha a lo hau thin zawk a, tiang vel te chu a ni a. Tichuan a nupui rawn haw har kha a lo thinrim deuh tung tawh a, mahse chuta thinrim em em a a nupui lo hauh tumna rilru nei a a nupui a lo hmuak kha engati nge i va ri em em ve an ti a, a nupuiin balung te kha i duh em a i kan la kawi a ka rawn tlai a ni a ti ta a dam ta vek a khata aw khata i kha sermon a rawn hman chhan a chu ni ta maw chutiang khawp chuan i chutiang lam hawi chuan nupa chungchang thu kha i a ngai pawimawh a ni tah chuan i kan sawi bel duh chu nichin khan pi tlangte khan a nu enge nupa tuak kawp sangkhat zakua sawmsarih pasarih a kut suih thu a rawn sawi ta kha kha a thih kum chiah chiah pawh a ni bawk a a tuipui em em kha ih a kalpui ve a ni a thih kum nen a inang aw a thih kum nen a inang thlap a nih chu maw khang te kha thil mak danglam deuh a ni chuan khami i kha kan sawi belh leh lawk ang e aw balung hi i duh thei em a a tia ka kaw chhungah han a vawt thla ruai ruai a a tia ni hmangaihna tawngkam hi chu a mawi a Darthleng a tangka ngun tla ri ang a ni a tia a ni. Chuanin ih nupa chungchanga a sermon pakhat leh chu ih hemi chhim phei Sekhumah khanin thla thum kha ih a zukna a ni a bial fang kha maw. Tah chuanin a rawn hawng kha an nu khanin ih thla thum hnuah khan tiang hawlin zawi muangin a rawn haw ta an nu khanin a lo ih a lo en a a lo khawngaih em em mai a. Aw pa zawng a pa dangdai pa zak zum te ka mit hmuh lova mi khum ai reh thla thum teh meuh i han ih luah tur chu na ka va han ti tak em a tia lo tap a ni. Nu i tap suh a tia ani pawh chu tap ve tho a ni. Chuanin naupang te kha an awm ve nak nak a ih chhuak teh u in pu in pa hi in ti sahal dawn e a tia tikhanin naupang kha a zui chhuak a tah chuanin ih Bang chhak hi ban zauh hian a hmu a ni. Pastor Chhawna khanin chuan artui kha pum thum teh meuh kha a rawn tham a, chuan a tawk bel te ah khanin a chhum a, a han chhum zo kha kheh ta malh malh a, ih an pa kha a pe ta a ni. I pa a, i chau em mai, ih hei artui hi ei rawh a hlirin ei zo vek rawh aw a tia ni khanin ih Nu i ka va han lawm tak em. Artui chauh hi i ang lo i a tui a ni lo i hmui pawh hi a tui tel a ni a vaiin ka ei puk puk mai a tia maw khatiang khawp khanin an nupa kha hei an inhmangaihna hi a ril a nih chu i chuvang chuanin nupa thuthlung lak dik hi a thupui khawp mai. A dik chiah a ni, Kristian nunah chuan nupa, mihring nupa kan insiamna hi Krista nena kan inneihna a ni tih hial te pawhin Bible hian a sawi tlat mai maw? A thu lak a kha a dik hle mai a. Chuan khan tirhkoh hna a thawh chhungah kha kan zawh theihnghilh che a. Kum 11, kum 11 a thawh hnuah khan Sangkhat zakua 34 ah Durtlang Assembly in Pastor puitling atan an nem nghet ta. Tah chuanin aw. Chuan mipui te kha engtik kum velah nge a nei nia in an hriat. Sangkhat zakua 24 November ni 13 ah a nei a. Chuanin an inneihna number hi 141 a ni e. Chuan Pastor atanga a pension hnu pawh khan rawih belh leh kha niin ka hria. Kha kha kum engzah chhung nge an han rawih belh leh? Sangkhat 958 kha a pension kum tur a ni ta. Mahsengin Pastor Zoramah an indaih lo va, a Pastor lai khan Zoramah Pastor pathum chiah an awm a maw? Ka avang khan an rawih belh leh ta kum khat kha. Chu chu an rawih belh hma kum a pension hun zawk taka kha i a nupui thih kum a ni ta a ni. 1959 kha an rawih belh leh. A ni maw? Chuan a mit nat chanchin te kha a sawi thin a. Engtik kum nge a mit lamah khan harsatna a tawh chho a, eng a sawina nge ni anga a pawimawhna nia hriat te kha in nei em? 1924 a nupui neih kum kha kum tir kha a mit nat chu ni ta a ni. Chuan Sialsuk damdawiinah khianin an enkawl a, ih miin an kan nasa em em a ni. Chhiahtlang lam atang ten artui ṭin chan ve ten an rawn kan a maw? Heng te hian i hre an hre tawh che mi an tia, hre tawh e ti zel a ti khanin mak an tia. Chuan tuk khat chu ka pu ka haw tawh mai ange a tia, doctor khan a la haw i la haw thei lo a tia, ani chuan daiah ka han kal ange a tia, i kal theih chuanin han kal ta che a tia, a han kal ta a, a han fian rial a, a tawngtai a, a tawngtai zawh chhim lam a hawi a, a mit a lo var ta a. Tah chuanin hla ropui deuh mai phuah a, ngaiteh nunna kawng ka buatsaih a ti, khawvel nun nuaman len nan ih Khawvel nun nuama an len nan ih a ropuina a dah ta e tih kha a phuah ta a ni. Chuan tunah khan a mit varna hmunah chuan a tu leh fa ten lung an phun a sial zuk tlang ah khian aw chu chu hmuh theihna la awm aw. Chuan a rawngbawlna chanchin hrim hrima te kha a nge han ngaihthlak chak awm zual leh ih. Han sawi teh le. Mahmuna hian han sawi. A rawngbawlna han tih hian a zau khawp mai a. Ih pastor a nih anga a rawngbawlna hi chu kan hrethiam nghal maiin ka ring a khalam kha chu sawi vak pawh tulin ka hre lo va. Amaherawh chu thlarau mi nia a rawngbâwl dan kha turu em em mai a ni. Ih tin pastor nia a rawngbawlna pakhat han tarlan sak hram duh ka neih chu a hun lai khan hei Christian leh Mizo society in sual lai tak a ni a ih ti mai teh ang ih Christian Christian na kha thenkhat ina an la hmelhriat lutuk loh lai te pawh a ni e tih ila dikin ka ring a tah chuan khami hun laiah khan pastor chhawna kher hi Lalpan min pe lo se Pastor chhawn anga thlarau mi kha pastor nei lo ta ila i Zoram Kohhran hian tun hi kan phak dawn lo a ni. A chhan chu ramhuai nena inchawm chilh thlarau i enge mihring lama kha khawvela tlei si lo, Pathian lam hawi duh si i tute emaw dan taka sual in a la chhuah phal chiah si lo kan ti dawn nge ni khalai kha sawi thiam harsa ka tia. Khatiang ang nun buai tam tak an awm a ni. Khang ho ah khang ho avang khan lal te khan Kristianna hi zirtirna him lo va ni tih te pawn an sawi ve thin a nih chu. Nimahse Lalpa khan Pastor Chhawna kal tlangin thil tam tak a rawn thawk a. Kristianna kha hnial rual lovin ih Pastor Chhawna khan a tung ding thin. Chu chumi vang chuan Kohhran pawh hian ih Kohhran history pawh kha a danglam dawr lo theih lo a. Kha kha Pastor a nihna anga thil ropui tak a niin ka hria a. Chuan Ih thil pakhat ni chinah khan inkhawmna kha chuan ih parual khan an sawi zauh va, sualina a man ringtu anga lang si tam tak kha a buaipui a, tum khat a buaipui phei kha chu a buaithlak dawn hian ka hre khawp mai a, a nupui zak hnuaia zen hian a beng a khawih tlat a thlah duh miah lo a ni, chungte chu a awm a ni. A tawng duh bawk si lo a, an bag a peng ka tik ka tik ka tik tawk tih chiah in patling kha a tawng a ni. Ih an mang ang an tia ngaihtuah chuan a nuihzat thlak a, mahse a hun lai kha chuan a mang an thlak ang. A mut lai pawn a nupui beng kha tin a vuan tlat bawk si. Chu chu hei aw zak hnuai atanga zen kher khan a ni ta, a nupui hian ti lai vel kha na a ti thin a nih chu. Khang te kha Pastor Chhawna khan ih enge an tawngtai dam a ti mai ila ih a dik awm e. Tin a rawngbâwl danah khan thlarau ah aw thlarau lam engtin nge ni thlarau. in a pawl a ni tih loh rual loh khawpin rawngbawlna kha i amah khan a lang sar thin a, i rinmai cham vek chu nangmah i sawi zawk dawn nia. Chuan i enge Pathianin thil mak tam tak amah kal tlangin i a rawn ti a, chu chuan Mizorama Kristianna hi nasa takin a vawrh ve a ni. Tin, a ropui ka tih em em chu nichinah khan an sawi tawh a, i bawng ek, sial ek rap pherh thin khan rap pherh lohna turin min dil sak rawh te tia i tin tunlai pastor te hi khati khan va ti ta se an tawngtai sak duh ngem aw keini pawh hi min rawn ti se an tawngtai sak duh ngem aw aw eka chu rap lo la ni mai lawm kan lo ti ve mai thei a ni tin chumi piah lamah ka fa hi a hnap i tla reng mai a hnap a tlak tawh loh nan min lo tawngtai sak teh ten ti thin a ni aw a tam lutuk a an ti a ni khang te pawh kha amah pawh kha a nui an za ve thin tih hi a chanchin ziahna hian hei a awm a a chiang a mahse chutah pawh chuan nui chung pawh khan mipui beiseina kha a lo tih hlawhtling thin a ni tah chuan Lalpan hna a thawk thin a ih a inngai tlawm em em a ni tih kha ih a chiang a keini pawh pastor te pawh an ni ang keini ih thlarau mite ih thuthlung mite a mitin te pawh hian a nun atang khan zir tur kan ngah hle in ka hria rawngbawlna ah hian ngaihnep lo neih a chi loh zia te pawh ih a rawngbawlna thenkhat atang khan a lang chiang tih lah a dik awm e. Nia rinna maicham te kha hunga rinna maicham kha tihdam rawngbawlna kan tihna ang deuh hi nia hei englo rinna maicham hun chuan khaw pakhatah phei chuanin Gurkhali nupa kul kho tawh te pawh kha an kal vawk vawk a an tia hei an beisei nasa a ni khatiang te kha nia tin van chengpui ah khianin ih thlarau boruak tla nasa em em mai a chutiang te pawh chu ih eng nge ih a ropui zia an sawi thin a ni ih pu Ropianga khatih hun laia ih tlangval maw pu Ropianga khanin a sawi a a ropui lutuk a khat atang khanin tawng hriat loh hianin thunawn a nei ni tih ka hre chhuah ka hre ve chauh a a ropui ka ti lutuk a kut ben mai hi ka duh tawk lova ka chang hi ka tum a ti tah chuanin pu Chhingvunga hianin ih englo tunge ih chang tum a tia a rawn zawng a ih Chhingvung Ih, khatiang zawng tur khan van Pathianin a ti che mi? a tia. Ani khanin Ropiang i ti elaw? Ti loh loh hian ti suh a tia. Amah Pu Ropianga tak pawh chuanin khati taka van chengpui kohhrana hlimna tla kha a ngaithiam lo va. Ka thinlungah chuan tuna hla an sak zo chiah hi sa sila sa zo sila chutah chuanin Van Chengpui hi ih Jeremia talh fiak ka lang a, ka hlap dawn a ni. Pastor chhuahna hovin ti rilru lo pu kha mahse kha thlarau khanin a rawn man ve a, a phur ber ber atang a ni tih laia te pawh kha aw ka ka sawi lang ve zawk dawn nia chu. A lem awm lai pawh tam maw an hun lai kha kan mitthla a ang laia Kristian hmasa ho te an nunphung maw tak Ti mai teh maw hmuh sin nan lo khan an nun anga an nun phung mawi tak nena Pathian harhna an han dawng chho vel tur laia kha an hlimpui han thleng tur vela te kha chuan belchhah sawi loh phal kha taka kha vawk te lo talh tawp a khawmpui te angin ih khawtlang buaipui ngai khawpin a thlen zan atangin a awm thin a ni. Tikhan flag puan dum an zar a flag te kha tikhanin zing nu zing buh deng te kha an tap chuah chuah kan velah buh lak tur tam tak a hmin ta e tih te kha an sa a ih khaw tual an fang a zing buh deng te kha an tap chuah chuah tih te pawh kha a awm a ni a hun lai chuanin a ropui viau a niang. Ropui miah miah dawn tun ang lai te hian an thleng ve ta se a mak dangdai an ti awm thangthar ho te hian tiraw A nih leh Pastor chhawna hla an ve nual mai a hei kan hla buah te pawh hian hla hi ih eng nge a phuah chhuah te hi awm ve nual a, a phuah chhan te a hla phuah dan kalphungah te pawh kha an sawi zau mai mai thei nen. Kei chu phuah chhan lampang te hi chu ka hria. Hla hi chu 27 vel a phuan tia. Hei a chanchin ziahna hian maw a rawn eng lohna hi chuanin amah an rawn zihna in pakua a rawn ti ta a. Mahse Serchhip khua pu kel tawlh a ih Serchhip chanchin hretu ti mai ang kha khanin ih hla 27 vel hi Pastor chhawna phuah ni lo, a phuah ni si hi rawn ziak chhuak ve tlat a maw? Hla hi a phuah teuh a ni Pastor chhawna hian. Nia, a chanchin pakhatah khanin hi chu ka zuk hre tawh lo a. Za 20. Aw 120 phuahin an sawi a, chuanin hla buah hian 122 niin an ziak bawk a maw? Chuanin ih nia phuah chhan kal hmang han tih ah khanin ih phuah chhan nei lovin hla chu phuah thei miah lo vang a, tah chuanin ih Enge a hla phuah hrim hrim a hi kan tia nge Mizo luh ka pui atanga kan thlir a, Mizo ril rem taka hemi Kalvari tlang kan tih te, Bethlehem kan tih te maw khatiang ang Van Jerusalem kan tih te nena kal kawp nunna lung loh tui lawmna hawi lo par han tih te maw khatiang ang pial ral ram nuam han tih te kha a kal kawp tir thiam a, hei hian Mizo lung a ti leng a Mizo ril a rem a nih chu. Chuanin ih a fapa sap bela A thi a, a phuah i phuah chhan han tih ah khanin 2 khat lek kan sawi ve zawk ang a. Tah chuanin Ṭinhniang an liamna thlafam khua chu e, ka thlir ngam lo hawi lo par thliak a lung loh tui an dawn tur ka ngai ngam lo tih kha a phuah a ni. Chuan an nu a boral a a phuah hi Ritlang mual liam hnu ngaiin ka ṭap khawvelah sakhmel chul hnu par ngan vul leh tur chu tih kha a phuah bawk a ni. Chuanin ṭawng hriat loh hla a a lehlin hi Aw Kalvari thing chungah chuan ka hreng ropui au, Jerusalem Kanaan ram zawng zawng in lal a ni lawm ni tih kha a phuah bawk a ni. Chuanin i englo khawbung khawmpuiah khanin i Lal Isua tuarna lam kha a sermon a ni. Pu Patea khanin i sermon kha hla a siam teh khai khawbung hriat reng nan a tia. Chuanin zan lungngaihthlak Zion pindan chhungah ka Lalpana thisen a simin Tih hla kha i khawbung hriat reng nana a phuah a ni bawk ta a ni. Chuanin pakhat kan sawi belh leh ang a, ka tawng thei in ti em? Aw englo i pakhat kan sawi belh leh ang a, i Serchhipa pastor i a a nih kum a, a nih tum khanin Sialhava bial fangin a zin a ni. A bial hi a zau a ni kan tia nge phawt a na. Tah chuanin i khitah Pu Sangviala khua tuna Sialhau kan tih maw khitah khianin i a han zen a ni. Tah chuanin thu kha a sawi dawn a englo i Zawlbuk tualah khanin eng ei sawi dawn na va an tia i Pathian thu a tia. Sawi lalin a phal lo an tia, i duh leh i tlangau lian i tlangau tuaisia la dil rawh an tia ni. Chuanin mahsengin a ding reng a, nakinah chuanin i sawi chak hle lo an tia aw a tia. Tah chuanin hei an tawngkam chu aw i han tih ringawt te, chak e han tih chhunzawm kha a awm tawh chuang lo aw kha ti ringawt a. Chuanin ani leh Zawlbukah zuk kal a buanah zuk hlawh rawh a tia ni. Pastor Chhawna hi palian deuh mai i inbuan thiam deuh mai nia chuan i an lo buan a, pali kha i a zuk hneh a, a sawi an phal ta a ni. Tah chuanin Sodom te i Gomorrah te hi khawsual tak an ni a, tah chuanin i Pathianin ka hrem dawn che u a tia i Lota te chhungkua kha an awm a, an nu chu I a Sodom khupui ngai khanin a hawi kir a chi khawn a chang ta a tih thu hi sawi a ni. Ngaihnawm khan han ti khawp mai a, khawi a mi ngei hriat an tia, hei Bible a mi hi a tia, a nih loh kha chawng chilibu nih kha an lo tih sak a ni. Mahse mi chuanin techina kan sawi ang khanin tawngkamah khanin a ni lo kha a ti leh mai ta. A nih leh keini hi i ringtu ni lo ta ilang engtinge kan awm ang an tia a ni. Ringtuin nih loh chuanin hremhmun a intla ang a, i ringtu nih in duh chuanin in hming ka ziak ang a, sap ka pe ang a ti ta a ni. Tah chuanin mi panga khanin hming an pe ta a, i tawngtai dan kha zirtir ta a ni. Mipui khan an hual tuau tuau a, Aw Lalpa chaw leh thil tinreng min pek avangin kan lawm e tih kha i a sawi ta a, tah chuan mipuiin an hual tuau tuau a, an lo nui dur dur a ni. Chuan Vawmsat an hotupa khanin i ka hming kha thai chhe leh rawh kei chu I puinam leh ching i thi ka e, chaw kan ei chuan engkim min pe dawn a mi a tia, aw pe dawn e engkim a nei vek alawm a tia ni. Chuti ni chuan ka hming kha thai chhe leh rawh, ka duh loh puinam leh ching i thi a tia, ani khanin ani eng ei duh han sawi rawh a tia a ban kha hmer sak a ni. Aw Lalpa, kan nau hi Puihnam leh Chingi chu han pe lo lang, chengkawl bial tuihang han pe hrep ang che a tia, an nui dur dur an tia a ni. Chuan a tukah chuanin i a i kawm tur an awm lova a khawhar khanin khitah sial hau thlan ro tlang an piah khianin a han fian rial a, tah chuanin hla a phuah ta a. Pial ral ram nuam ka thlen ve hun chuan khawvel boral tur hi ka chhuahsan ang. Aw hring lam taksa ka ngai lovang nun hlun thing leh Lalpa ka vuan ang tih hlai hi a phuah ta a ni tih te kha kan sawi deuh duah a nih chu. Aw. Chuan lawkin a hla phuah chungchangah hian Thenkhat ina Pastor Chhawna phuah ni a kan hriat lem loh, Pastor Chhawna phuah lo ni si a an sawi hi tam em em a ni. Ih chumi a lar deuhah chuan kha nichina pi tlangina a rawn sawi zan lu ngaihthlak Zion pindan chhungah tih te kha Kristian hla buah chuan Patea phuah anga dah a ni a. Ih tin ih buaina reng reng a awm ngai lo thlar a ngo aw thlarau khawvel hmunah chuan tih te pawh hi RL Kamlala phuah ni a kan hriat a ni a. Mahse heng te pawh hi pu Pu Chhawna phuah nia sawi a ni a. Chung zawng zawng ah chuan Pastor Chhawna nuna ropui ka tih laia chu tunlai tawng takin sawi ta ila credit sawn a mamawh lo. A hnathawh atanga min Lalpa an hmuh chuan a lawm tawp thin. Tah chuan a phuah kha min an lo chuhpui a dam lai ngei pawn a chuh buai thawm a awm lo. Kha lai ringawt te kha a ropui i ka tia ka sawi chhuak lo phal lo a nih chu. Ani chuanin Pu Keltawlana a rawn ziah helai a, a bu a rawn ziah kha chuan hla kha pakua tia mi kha phuah kha. Ai sawm leh 27. Aw 27 a ni ta, amaherawh chu kha hetah za leh sawm. Za 20 an tia chuan za 22 angin i sawi a ni bawk. Aw chu chu kan rin tur chu ni ta ber awm e tiraw za 22 bawr vela kha. Mizo Kristian hla kha Pastor chuan hian lo phuah daih mai a tlo turu hle mai a, a hla phuah in sawi ho lah kha ka hla duh ber ber te zing ami lo la ni leh nghal a, ngaihthat thlak a ni. Bik a na a phuah tu atang hian hla hi ngaihthat thlak deuh ang ve maw. A tawngtai thu te pawh kha ching khan in an sawi a nuihzat thlak lam te kha nia. Tawngtai thu maksak tak tak sawi tur hi a awm ni te hian an hria. Enge danglam mi tih dan loh dan ang deuh a danglam tak tak te kha an sawi kai lek tur te in nei em? Aw a tawngtai hi maw mi in aw Lalpa kan Pathian tih a tawngtai mai hi ni lo ta. Ani hi chuan a tawngtai hi a ta lehzual a ni kan tia nge. Aw Zabawk aw englo i Zabawk lui kam a maicham khu vung vung sawi hmu em? Han tih ri ngawt te maw? Khatiang anga han tih te i Sialhau upa upa chawi thianga khanin i a rawn pan a ni. Chutah chuanin a tawngtai a, Bosora kawngkhar bula ding sawi hmu em? Harmon ruah phingphi siau chuan a rawn hnan ta che. Tlangval. I puan inkaihna chu nghet hle mai, a pal dai erawh chu rawp deuh ngun takin en la vel chhuak ang che. Chinghne ko ham zuan luh tir a, a chhuak lehlam mawng tam hmu chu van duai thlawt e han tih te kha tawngtai thu ang kha a ni lo a ni. Mahse engin a tawngtai thu hi a ropui a, a ril em em a ni. I chuanin. Vawikhat chu Serchhip ah a englo lai hianin thingsul thliah sesawng thleng hianin ih hmar lampangah bial a ni ta a ni. Chuanin thingsul thliah hi ih a va enge a va tlawh a bial kha a va fang ta a ni thingsul thliah khanin a hla duh em em mai. Aw hmangaihna khawvel entu Kalvari tlang thing cross chungah ka Lalpan a thlen chu tih kha a thlang a, tikhan hlim takin an sa dawn emaw tih lai khan tlangval pakhat kha a rawn ding chhuak a. Ih thir kawrawng ih zung te tiat lek kha rawn keng chhuak a ham ta tah chuanin ih eng nge solfa khanin siki khanin a rawn la solfa khanin a rawn la ta mai si chuanin a thalai aw tha zawng zawng khan an bes tan a a tar aw chhia zawng zawng kha a er an tum tir a an khuh tluah tluah chumi tum chuanin a ti ta va ni chung lai chuan Aizawl ah khanin. I mihlim tawng hriat loh nei leh piangthar hnehna nun nei ho kha in debate an lo tum ta a ni. Piangthar hnehna nun nei an leader ah khan Pu Khuanga BD kha a ni ta. Chuan mihlim tawng hriat loh nei ah khanin i Pu Chhawn Luaia kha leader ah an tia an lo in debate dawn a. Chutih lai tak chuanin ipte puar em em mai ak hianin a lut a, E naute u enge in tih dawn ka ti buai cheu em a tia, ti buai lo ve lo in nghat rawh enge a ni ta an tia. Ka bial chhung thing sul thliah te sawnin ka hla duh em em mai. Aw hmangaihna khawvel entu Kalvari tlang thing cross chungah ka Lalpan a thlen chu tih kha i englo hlim takin kan sang chu ka tia i tlangval pakhat a rawn ding chhuak a, kut zung te tiat lek thir kawrawng a rawn lek chhuak a, siki teh mai te hian a rawn a rawn la a tar aw chhia zawng zawng min er tir a. a aw tha zawng zawngin min bet san a ih ka thina rima ka rawn tlan ta va hetah Aizawlah min sak sak thei em a tia chawlhni ah sikul pui kawnah kan sa dawn nia an tia chumi tuma a sak chuanin an sak chuanin ih vawi tam tak an nawn a ni an hlimpui lutuk a ni chuanin banah khanin ih hruaitu khanin pu chhawn luaian ih englo A ruh lang rawtin thu sawi anga Pastor Chhawnan a thling baw hawkin a ti a. Ani khan a ka beng a na tlat mai ka ka sawi thei lo vang a ti a. Ani tawngtaiin min thlah rawh a ti a ni. Chuanin mahse kan sawi vek thiam lo vang a ih chuanin a tawngtai ta a ni. Chutah a tawngtainaah chuanin ih Enge pakhat khanin va record kha tum a ni. Aw Lalpa tih khanin ih a tan mai aw a tan mai bawk si lo va ih ha aw Zoram dung leh vanga ka va vaipui ka chatuan Lalnun nem te Carmel tlang puk thim ruai hnuaia bak buk te chu ka hmu i ti a, a puk thim lai ber te chu an ni tan inhumhimna a lo ni si. Keini tan chuan zan khat, keini naute chu zan khat pawh riak se la, ih an thi mai awm si. Chutah chuan ka nunna a lo a la awm ve si lo, ka chatuan lal nun nem te, ka tlantu khawiah nge awm tiin ka rawn zawng zel che. Ha aw, far thing sang tak, vacha te hrai leng awihna, an sum tual nuam leh an nau awih tleina, keini tan tlak hlumna a lo ni si. Chutah chuan ka nunna a la awm ve si lo, ka chatuan lal nun nem te, ka tlantu khawiah nge awm tiin ka rawn zawng zel che te tia maw? Tikhanin ha aw kham rang sen vung sathar te tual lenna sazupui leh sathar ten ih enge an sarket bangla an rest house keini tan chuanin tlak hlumna ni si. A hnuaiah te chuanin thiamthainu mawng tawlh te thiamthainu te chuanin mawng tawlhin chaw an zawng a, chutah chuan ka nunna la awm ve si lo ka chatuan lal nun nem te ka tlantu khawiah nge awm tiin ka rawn zawng zel che a ti ta zel ta a, chuanin umm ka thinlung khawih ve ang reng deuh mai chu ti mai ang ih a englo zingah khanin ih Enge Sabengtung leh Isebawngin pialthlengah lei an let thei lo a, ka thlarau in hring nun a ngai e. Moab kawnah ka diar ka thlauh ka tla leh tawh lovang khawvel a ni. Lalchhung tan thaw hai a pawi an ti, thaw hai a pawi an ti. Sazupui tan chhangtlang rukna a lo ni si han tih te. Tin, i pasal tha kawng kan hmain Buikelek te chuan hnuum il elin kawng an lo kan a, tah chuanin Ih engtin nge tih kha hnum il elin kawng an lo kan ta a. Aw lung chunga rul hnu a chhui thei lo va, aw tui chunga lawng hnu a chhui thei lo va, boruaka mupui kawng aw aw khang kha a chhui thei lo ang hian Lalpa tunge i hnu hi chhui thei ang le. Vai hmun vai hmite ngal hmul ka tial i ti maw? Vai hmite ngal hmul thla sarih a rawng chi sarih a tial thin tu aipui eh tuifinriat thuk taka aipui ke tliak zawm thin tu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e te tia ni chu ih chutah chuanin ih a tawngtai thu hi a mak em em a tah chuan ka nunna a la awm ve si lo ka chatuan lal nun nem te. Ka tlantu khawiah nge awm tiin ka rawn zawng zel che a han tihna chhan kha chu khang ang kham te, i thing sang tak te, puk te maw khang zawng zawng kha mihring te tan chenna tur atana buatsaih a ni lo va, kan tan chuanin thi thih theihna hmun vek a ni. Mahse engin i enge ka tlantu khawiah nge awm tiin ka rawn zawng zel che ka chatuan Lalnun nem te han ti a, tah chuanin kan nunna zawk ka nunna ber thingkung a ni ti hian chawi sang fo thin ila te a rawn ti a. Kha kan nunna ber Lal Isua Krista kan zawm loh chuanin nun tam nun rei hi kan nei dawn lo ni tih a rawn phuah chhuan a niin ka hria maw? A rawn sawi chhuan a niin ka hria. A ropui ka tia khang teng te kha ka rawn sawi tel ve zawr zawr duh nih chu. Ava ropui ang laiin ava han hlimawm ang reng thin em a, a lunglen thlak hle mai a. Chuanin Serchhip khawpui te hi Pastor Chhawna hianin Pastor Chhawna a din te pawh ti hial ila an sawi sual ang lo mang ang ka ti a. Chulai chuan Serchhip hmun hrang hrangah tuna ih kan Serchhip khawpui awm mekah hian Perngo ti mai a hmun chhinchhiahna a ni ang tih chu maw Perngo khang kha hmun tam takah hian Perngo kaihna hmun a nei tih ni te khan sawi a ni a. Chung hmun te chu khawi lai lai hi nge a lai Han sawi teh. I maw Perngo hi nia i Serchhip a awm lai khanin per i Serchhip khua hi i Perngo a lo kaih nual tawh chutah chuanin sawrkar veng a tia sawrkar veng a tih hi chu khawmi bazar atanga hetia i hmar lampang kawngpui a chho zel a i eng leh government i primary school i town hall kan va tih maw khami chhova chhova government primary school kawt thleng a ni ta a ni chuan heti lampangah i chanmari kawnga kal phei zel a pu buk chhuaka te kawnga kal chhoh khanin chumi zuk su che zuk su leh chiah chuanin chu chu sawrkar veng tih a ih a a per ngo a lo kaih na nia chuanin a hmain P W D quarter hi 11 a ding a ni englo kudam te nen maw chuanin bazar phei khu a per ngo kaih na a ni bawk ta a damdawiin te damdawiin a ih hemi medical quarter kan va tih zawng zawng te maw per ngo va kaih na ania tin chutah chu chu mai bakah chuanin hemi Serchhip veng chung veng lu a Government Middle School hi ni ta a ni. A tirin Government Middle School hi heti zawng hian a hawi lo ta a ni. Tuna hawi ang hian i chhim eh chhak lam deuh hawiin a awm a, hei chu ka hmuh dan kha a ni lova sin mawle a tia. Chuanin tuna an sak that leh hianin a hmuh dan chiahin an sa ta a ni. Chuan tun hmaa phul dung sei kan va ti thin. Hemi i veng chung huam chhungah hianin i surgeon quarter tur a tia chu chu a awm thin a, tunah erawh chuan a rawp chhiat tawh vang khanin an englo i an chhiat a, a dangin concrete in an sa ta maw chutiang teng te chu i a ni bawk ta a, chuanin i P_W_D kha eng erawh aw chumi hma chuanin i. Khami englo zawng zawng a kha perngo a lo kaihna zawng zawng kha ih a takin ih a ding vek tih lai a kha damdawi in te quarter te maw a ding vek tih lai a kha ih aw bazar hmun te pawh ih a takin a rawn ding vek a a a kaih lai chuanin ramhnuai vek a ni ta a ni hei awi awm loh ang a nih chu mahse engin ih a takin a rawn ding chhuak vek a ni tih te te kha. Perngo kaih lai hmun a chu helai Tuna kan awmna hmuna an awm lai vel bawk nen Aw ni e. Changkha zakua sawi Aw. Ni pathum. Khua khan heti laiah veng chung pawh hi chu thleng thla thui lo. Aw thil thleng thla thui lo. Chuti nih chuanin khang hun lai chuan hei tuna Serchhip bazar hmun kan tih atanga helai tuna kan awmna chu a han hla hle mai a, kan vang vang ngai motor pawn. Chu lai chu ramhnuai ngaw dik tak tak kha a ni mai dawn ta ber aw. Kawngpui pal tlang vel chu a nih hmel a ni. Tichuan a ber ngo kaihna hmunah chuan a awm ang a awm ang a tir chu dik chho ta vek. Aw dik chho ta vek. Aw ropui hle mai a. A ni leh hei tihian a hmun hma te tunah in han tuai thar ta a in han sawngbawl ta a helaiah hianin A ruh ro lak an tum ser chhip ho in a hmun an chei bawl a tih thawm te hi a awm a, heng te hi lak in lo tum reng em? A pastor chhuahna ruh ro a te chu tih lai te pawh kha zawhna pawh awm ve. Ruh ro hi kan buaipui ngai miah lo va, a chhan chu Ru ro chung thuah hian thu sawi theih kan nei lo a ni. Amaherawh chu keini chu thuthlung zawk hi kan buaipui a. I ru ro chu Zoram mipuiin kan hriat theuh angin Pu Zairemmawia kutah hian Lalpan a dah deuh niin kan hria maw? Keini heti laia hmun kan han buatsaih chu Nichina i hun tira kan sawi ang deuh hlek khanin hmun hran hran atanga subject rawn khawih ten an subject khawih hi a lo mawih chhe zo tawh a, a lo i englo tawh enge Siam thar a lo ngaih tak avangin kan siam thar a, a hmun leh hma te pawh Pu Remhmuaia hriat rengna tur atan thutthleng te kan han siam a ni mai a, ru ro lak hi chu kan thinlungah engtik lai maiin a awm ngai lo. Aw. A nih leh ruh ro chu tunah khawiah nge thlan chu tunah in a awm reng? I sawmi tlung vel i veng thar biak in i Kumchar ah nge tunah hianin a awm ka hre lo. Biak inchhung a ni tawh ang. A chhan chu biak in hlu sak that reng a nih vang khanin ih a chang leh a kumchar lamah te a awm a, a chang leh biak inchhungah te chutiang chuanin a awm niin an sawi. Chu chu ni ta se thlan pangngai ang pawn a awm lo tihna a mi? Thla ka hre lo ka la hmu miah lo va keimah hian maw a hmun hma hi Kohhran thlang zelah khan biakin khan an sung khung ta. Khati zawng lung vel kal in khati zawng khan rilru kan lo nei ngai si lo kan kan naute in bul lawk a ni maw chutiang zawng chu a lo ngaihtuah ngai pawh si lo. Mizoram Kristian tena Mizoram ina an Mizoram Bible tih khawp hial a kan lo sawi Pastor Chhuana inlarna mi ropui ni si a chu a thlana te pawh chu hetianga mi tam tak te tlawh thei leh mawi hnai takin an chei bawl an chei bawl anga lungten phun anga tih te ka lo ngaihtuah a chutiang anga an tlawh theih pawh chu awm chuang lo maw. A biakinn chhungah awm an tia tunah hi chuan. Chuan nichin khan ka lo ka lo sawi bel lawk aw nichin khan zawhna ih zingah khan a tel thovin ka hria a ih sangkhat zakua sawmnga leh panga December ni ruk hianin Serchhip khumi kawnpui kan va tihah khuanin meidet tan a ni ni Pu Darkhuma te an awm ta maw chuan a kum leh atang khanin hemi ih ang lo PWD department kan va tih a hi ih enge a nawlpuina kan sawi thiam dan chu kawng siamtu tih khan ni mai ta maw? Chu chuan ih chu chu department rawn awm hmasa ber an nia Serchhip ah ih chuanin PWD quarter te office te bangla te SDO quarter te ih khumi hospital main building te leh ih quarter zawng zawng hi anmahni sak vek a ni tih kha ih kan rawn sawi ang a a mak ka tih mai mai chu. Tunah hian Lalpan keimahni ho hi kan tia nge, i keimahni ho tel bik a ni lo sia chhip tlang thuthlung fa han ti ilang i mi tan an la lovang chu tlang dang tan an beng lo chu ngawng se. Tah chuanin i keini chu mite tana a kawng siamtu ni tur atana Lalpan a buatsaih kan nia. Chuanin Serchhip tlanga kawnpuia mei det a nih hnu a kum lehah khanin kawng siamtu rawn chhuakin i engkim kha an rawn i Enge an rawn khawih ta vek quarter te maw hospital te an rawn sa ta char char mai nih chu chuanin a kawng siamtu ni tur atana Lalpana min buatsaih daih he ti laiah ziah angin ti mai ang thil a lo kal ni te pawh hian a lang chung teng te chu kan sawi belh zuai duh nih chu. A nih tak chu ni e a lai khan ka rilru a rawn thar deuh thut a ka lai a ruh ro chungchanga a insawi zauna khanin heti taka Kristian te tana mi pawimawh Mizo Kristian te amah avanga tun dinhmun thleng kan nih laia a thlan awmna a ruh ro awmna ngei pawh hriat mumal theih loh leh tlawh tawh pawh awm lo khawp a, a fa a Kristian a fa hrin tena kan ngaihsak lo laia kha ka rilru ah khan zawhna tam tak a rawn kal nghal awn awn mai a, tunah te chuan han sawi chi pawh a ni chuang lo a, maw ka lai te kha rilru kal pui hle mai a pawh ni se ih chei tham te pawh tling chho in ka hria kha lai kha maw pawh ni se kan inkawmna hun te a rei tawh a. I khua te pawh a rawn ri deuh rum rum tawhin ka hria. I kum engzah a niin nge nupui kha a sun ang aw ka tia. Chuan amah hi engtuk kumah nge a boral tih laia te kha. Aw i Englo kum sawmkua a nih khanin a boral a maw? Sangkhat zakua aw 77 April ni 22 ah a boral. E ka pian hma kum chiah maw? Tichuan an nu kha. An nu kha 58 ah khanin a sun a maw? Chu pastor pen a pension kum i englo an rawih nawn leh hma kum chiah khanin a sun a. Chuan a hnuah hianin nupui dang a nei leh Pi Thangsuaki. Aw, a ni maw? Umm umm chuan an a nupuia chu engtik kum velin nge mual a liam ve leh boral ve leh ang? A nupui boral leh hi sawi awm chiah lo ka hre lo tlat. Pastor Chhawna dawmhlumtu pawh ni tih kha ni maw? A nupui kha chhui zuina a awm lo. Umm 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 a a neih chu neih chu umm pawh ni se Hei Serchhip hi thuthlung lam atangin heti teng aw thuthlung mite atang hian ih ramlai tia address hi ni fo mai ni Serchhip kha chu ni Serchhip ram hi. Helai hianin tin a khawvel dan takah pawh hian ramlai bawr chu kan ni ta hrim hrim a Serchhip hi. Helai ramlai. Hi Pathian ina enge i Pathian thinlung atangin a thuthlung lam atangin enge ram lai hi i awmzia pawimawhna enge nih tih lai te hi i han sawi fiah dawn chin mai ni aw. Serchhip hei ram lai tih hi Serchhip khua hian ram lai kan ni kan ti ngai lem lo a ni. Tun hma pawhin sang kha zawka 86 Nge riat sarih aw biak lian a dulte khua mi kha kha i rui deuh hian palian pui hmel chhe deuh ania maw amah pawh bum ro deuh kha kha ania a lo kal a ni Lalpan dulte atangin se i Mizoramah bung ka phun a chu ka bung phunna chu zawng rawh. I chhim leh mar chhak leh thlangin a an tlan tur a ni, ram pumpuiin a an tlan tur a ni, a ti a, zawng rawh a tia, chhuak rawh a ti si a, dulte atangin ka chhuak a, ke i motor a chuan a phal si lo a, ke in i hetah ten chhim leh mar ka kal a, khutah i thuthlung thlenna khua hi i Mizoram ah hian luh lohna ka nei lo a tia, mahse ka hmu zo lo, ka hmu zo lo a, Lalpa hian dawt min hrilh aniang ka ti, ka kir leh tawh a chhingchhip. Ka thlen dawn chuanin kir leh rawh, serchhipah let leh rawh min ti a, serchhip awmna pawh ka hre lo a, mahse ka lo let a, ka lo kal a, kawng min kawh hmuh zel a, khitah hei PNE tuna PNE lampang khi maw, khi lam atang khian ka kal a, hall lianpui din thin lai kha nia, tah khan ka zuk dak a, an lo zi huai huai a, ih mahse Ka thil zawnna ka thil zawn chu a ni lo mawle ka ti min lo hlau leh nghal a tia maw a sam a sei sia hmel a chhe ve a inthuamna kha ih hei thla khat chuang thla hnih chuang ke a Mizoram a vak kual tawh ke ringawt a kal kual tawh kha a ni sia maw bum ro ve bawk sia min lo hlau leh nghal a hei chu ni lo ka tia ka chhuak leh mai a chuan ka lo kal zel a. Bazar pan rawh min ti a, kawng peng a tam si a, ka hre si lo a kalna tur, ka lo kal zel a, bazar pawh ka ka hre chuang lo a, chuan ka lo kal thla zel a, ih helai hi khawi nge ka tia Serchhip bazar hmun a nih hi an ti a, chuanin Serchhip bazar hmun nih chuan khawi nge ka kal lehna tur, hetah kawng a awm a, hetah Aizawl kawng a awm a, hetah Lunglei kawng a awm a, hetah damdawi in pan chhohna kawng a awm a, kawng kha lo thlur ta sung sia kalna bik tur ka hre lo va. Ih Lalpa hnenah khawi hi nge ka zawh tur kalna tur ka hre tawh lo ka ti a, damdawi inah damdawi in lamah chho rawh min tia, damdawi in awmna ka hre bawk si lo a, mahse mi zawh tur an awm zel tawh khaw chhung ania kan zawt a, ih tah hian chho rawh an tia damdawi in chu ka hmu chho ta mai a, chuan damdawi in kan pel a kawng peng a lo awm leh a, tah chuan ka buai leh a tikhan peng tinah ka buai a kalna tur ka hre si lo a, ih ka zawt zel a Lalpan Chu lamah chuan kal rawh a ti a, tikhan ka kal zel a, ih Zozam pengah pawh khian ka buai leh tho a tia maw, peng a lo awm apiang khan kalna tur ka hriat lo vang, a khua ka vawi khat kalna a ni si a ti. Chuan kan inah khan a lo kal ta, umm kan ih in kawt ka thlen hianin ih ding rawh a tia ka ding ta a, ih saw inah sawn lut rawh i thlen in tura ka ruat a nih saw ti a tia. Keini chu kan la aa deuh ih Pathian thu pawh kan chutiangin kan ngaihtuah hran pa lem lo ih ka pa khanin tunge i nih a khawi mi nge i nih a tia ka pu in in hi Lalpan i thlen in tur a ti a a tia a tih chuan i thleng anga ni mai lawm a ti mai a ka pa khan tikhanin inbual fai la ih enge i tih tur chu a tia tikhan A thawmhnaw inthlakna pawh ka nei chuang lo a ti a, iptepui leh chem leh silipar hek tawh ih jeans kekawr ṭet tawh leh jacket kiu ṭet deuh hniang hnuang te kha nia maw a rawn inhak kha ih tikhan ka pa khanin ka pa thawmhnaw te chu a hak chi rual a ni si lo inliah an in ang lo lutuk avang khan ih ama thawmhnaw tho kha inbual faiin an tih zawh khan ka pa nen an inkawm ta. Keini chu chhuat laiah kan tlan a, tikhan kan inhlei mahse an thusawi tam tak kha chu ih hriat tam tak kha ih ka nei ve a ni. Ih Lalpan Dulte atangin ih Zoramah hianin bung lianpui ka phun a, chu ka bung phun chu chhim leh hmar chhak leh thlangin chung leng leh hnuai leng ami tena an tlan tur a ni. Chumi ka phunna hmun chu zawng rawh min ti a, Serchhip ram lai hi a lo ni reng a nih hi a ti a maw? Chu chuan ser Nia, ih Serchhip. Ram lai hi a lo ni reng a ka pu, chu bung phunna chu chhim leh hmar chhak leh thlangah ka kal tawh thuthlung thlenna khua ah lo chuan Lalpana phun ka ring si lo a, ka kal a, mahse khawi laiah mah ka hmu si lo a, ka beidawng ih dawt min hrilh aniang ka ti a, ka kir leh tawh a tia, chuan ka pa nen an inkawmna a ih a sawi kha ania maw, khang te khan nachang hria ila chu a thusawi zawng zawng te kha lo ngaithla ve ila ni tur ania, kan lo a. A sawi tlangpui ka pa in a sawi leh te kha kan lo hriat ve mai mai kha a ni ta maw? I pa chu tunge? Rothuama. Aw, pu Rothuama maw? Serchhip khawpui Doctor Tlanglawma leh i Siamhlira Serchhip khawpui an hal tur chhan him tu te kha nia maw? Ve a. MZP te Khami a leilung boruak kha kan lo sawi ve lawk aw ramlai chungchang kha. Sangha zakua 45 tuli sarih hi ka nei. Sawmnga linga tuli sarih khanin ih ram lai tehna kha ih Serchhip ramah hian a tla a ni. Chuanin Pu PC Rangkhuma tuna Pi Pu PC Vanlalsawma pa khi maw Pu PC Rangkhuma leh ih Pu Taiduma Pu Taiduma hi an ko duatna a nia a hming tak tak kha chu Pu Chuhvelthanga a nia Pu Taiduma khanin an chhar a ni. Chaw tilai Mualvawm ram tiraw? Ih Sailiam chung chiah aw khatah khanin an chhar a ni. Tah chuanin ih an lal kha ti laia Serchhip lal kha lal hang a nia. Tah chuanin Pu Lal Hanga bula an han eng lo kha a lo ngai thupui khawp mai a, sap hnenah khanin ih a zuk pe a ni. Sap khanin an lo en kha a lo ngai thut tak khawp mai a, mahse a pa takim lo a nih hi an tia a ni. Chu chu Serchhip nula leh tlangval kha an zawn tir ta a, khati laia yma President kha Pu Sangzuala a nia, Secretary ka pu kap thianga ka pate hi a ni ta a ni. Chuanin an han zawng ringawt ta a, ka pu kan thil zawn hi eng nge nih pawh kan hre si lova eng tih na nge mawni le an tia a ni, an bang bo bang bo deuhin an zawng nih chu an zawn ber pawh an hre lo. Khatiang khanin a inhriatthiam dan tur chuanin ram lai tehna a ni e tia maw? Chuanin a pa Kim la ve rawh kha chu an hmu ta lo va, chuan a hnu lawkah ih chumi ram lai tehna ih nia an hriat bawk chu a rawn tla leh ta a ni Serchhip ramah tho hian chu chu ih ram lai leilung boruakah pawh a nihna chhan a ni ta a ni. A thlarau lampang kha chu sawi tur ka hre vak lo aw. Kha kha thil kha maw America atanga an rawn kah chhuah kha ih Aw pu Golding an a hnu a a hnuhnung zawk kha a char. Sawmi eng lo ah sawn a tla a Golding a ram kalin a char a khawl a chu police ho in an lak sak nghal daih a maw. Ram lai te la kha America in ram lai an rawn zawm na. Mualvawmah sawn a tla a maw Golding an a char alawm. Chuanin Chuanin khami a ram lai tehna chhartute Pu PC i Rangkhuma leh Pu Taiduma kha i sap khanin sap te an tia khatih lai khan khang mi khanin i cheng 70 ve ve leh chi mawn khat ve ve pe tih kha kan sawi tel lawk kha. Ani chu a thuthlung fa tena ram lai tia in lo vuah kan lo vuah deuh mai ni ngaihna ka nei a, a lo ni lo chu thlarau lam ni lovin leilungah pawh a leilung hrim hrimah khawvel pian kena khawvel ram lai tehna ber aw khawvel ram lai tehna ber chu ram lai ni tihna ani maw Pu Mana pawh khan a eng lo kha Pu Mana pawh khan in chuan Pathian pawhin a mite a hriat tir nana ram laiah a ti lo thei lo ni. Lal Davida leh Abisaki in tawhna lei se kawt Serchhip ram lai a tih kha maw? Tichuanin kan zo tep a, a pawimawh lai ber kha kan la inzawt lo a, ih Pastor chhuan engvang buaipui nge kan tih a nih kan tih chuan a inlarna tak mai kha pawimawh ta a ni. Aw a inlarna avanga tun Zoram khawvelah pawh Pastor chhuan hi Buaipui luih luih kan ni ta, a inlarna thu Pathianin a pek te rawn thleng dik chho ta un un mai a maw? Chumi avanga hei vawiin ni te pawh kalkhawm kan ni pakhat a, a inlarna hmuh tan kum leh a hmuh hun chhung hi engtia rei nge tih lai te kha in zu chhui chhuak ngei. Sangkhat zakua 34 atanga 57 inkar. Sangkhat zakua. 34 atanga 57 inkar. Kum li atanga nga sarih inkar. Aw khalai hunah khan inlarna tam tak. Aw, a inlarna hmuh a kha a tlangpuiin Zoram bik chungchang Aw, kan ram kan ram leh hnam chanchin hi Lalpan a hriat tir a ni ber a hun lo awm tur maw? Hnam zawl nei a ni tlat a. Kan hnam kan ram kan hnam zawl nei a nia. A nih chu a nih chu ram hnam zawl nei a ni ta a, tin nia a bu te pawn a awm a, hei tunah te pawh kan inchhawp reng a, kha chu A hrefiah duh tak tak tan chuan Pastor Chhuana inlarna bu hi hmun hrang hrangah Zoram hmun hrang hrangah hian aw hmuh tur a awm ta a ni. Chuan tuna hemi ih hmun hma kan buatsaih mekah te hian hei hi midang enkawltu an awm em tunge kut ken ta ber ang ti hian helai hi tih lai te a kha. Keini vohbik Israel ho hi kan ni mai, enkawltu leh kengtu chu. Tihfai tul leh kan hna tlang mai a. Aw a ni maw aw chuti nih chuan helai hmun Pastor Chhawna hmun enkawltu tur atana Pathian ina a thlan chhuah te chu heng mi tuna kalkhawm ho te hi kan ni ta a ni. Tikhan ti rawh a tih chu. Bang kha lo phar zeuh zeuh zel teh ula. Aw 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 heng mite hi Pastor chhawn kan hnam zawl nei ropui em em mai. A hming humhalh tur leh Lalpana a thu pek a puang chhuak tura an thinlunga an thu pek te an ni ban phar zel ule. Nge ban phar in harh em em. Tikhan kei hei hun rei tak kan lo inkawm ta a, Pastor Sawna chanchin tih a hi thui zawk zawk a ka vawiin nih hian kan hre thei ta a ni Zoram mipui a bengvar thlakin a lawmawm hle mai a, a lo chhui tu te leh a lo buaipui tu te kha an hah dawn hle tih kha a hriat a, tichuan vawiin nih hian kan ih hun tawp lam kan lo hnaih dawn tawng a chutah chuan helaia a buatsaih tute ah helai hmun enkawl tu tura Pathianin a ruat te aiawh a lawmthu sawina leh mipui te hnena hriat tur pawimawh a tih te sawi turin ih Pu Rualzakhuma han sawm leh lawk leh anin tawngkam hnih khat lekin tawpna han siam rawh se. Umm hei vawiinah helaiah keini mi chhe te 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 mi te hriat loh loh te te ho helai pastor chhawna chungchanga Zoram puma chanchin kan hriat ang ang te puang darh turin helaiah kan rawn thu khawm a vawiinah he pastor chhawna chanchin kan sawiah hian ah kan hriatna te tlema ber chian dawl lo lai te pawh awm mai thei a chungah te pawh chuan lo sawi sual palh leh eng emaw te kan nei nih pawhin ah a tu leh fa te chhungkhat te leh Zoram mipui ten in mi ngaihna thiamna kan han dil duh a tin he a chanchin kan sawi ah hian Lalpa hmanrua pawimawh a nih tlat avangin he kan hun hman lo entu te zawng zawng ah Lalpan thlarau malsawmna in vur se tih hi kan tawngtai na a ni chu chu kan hun khar nan kan sawi duh a ni.